thima chuan engma kan hmu thei lova kan kalna lai tur po kan hmu thei lawa ni thim chu a hriom turu ani le enga chu nuamin ti em thima nge enga nuamin ti eng chu anuam zo kan ni tiru voina hian pathian thil pek thadeu mai chanchin kan zir dona ngun dewin kan ngai thladon nia eng chu pathian siam ani atira chuan khovel chu athim khup maya engma po amu thei lova eng alo omlo awangin khovel chu a hriom ema chu wangin pathianin thim ti eng turin eng asiam ta ani khovel ti eng tur chuan ni te tha te arsi te asiama chuna ni eng zana thale arsi te kan hmuta ani ni eng kan ta na changkai eng chu apoimo ema atel lovin kan om theilo eng chu lo om lo se chuan khovel hi athim khup mai dona zan ang mai an reng don ani eng awangin nun na kan nei theya thingte pangparte ran nung zong zong te po eng tel lovin an om theilova pathian thil siam zong zong tan eng hi apoimo ani ni eng chuan lumna min pe a kan puan suk te po kan phawro thin ani thale arsi te po an changkai ani le zana pona in chhuak ngai em zana chuan van lam han en ula thil de chhuai mai kan hmu a chu enge ni le o chung te chu arsi an ni achang chuan eng bial lian deuh kan hmu thin tiru chumi eng bial lian deuh chu ange a hmingin sha em eng bial lian deuh zana eng thin chu thla ani zan ti eng turin pathianin thla le arsi te asiama thla le arsi te hi kan tan an changkai ema zana pona kan chhuah chuan thla le arsi eng awangin kalkung te alo eng ve thina chu chuan pona kalpo atinuam ani chhun le zana eng min petu hi pathian ani a pathian hne na lom thu kan soi thin tur ani